kumin zun ni som pahnia Air India Thlawhna flight 171 jet sual chan an chuina report masa chuan mi pui benga ver lea ni tin thu thar aron ombel zel ni inalang Thlawhna chungchanga mithiam hrang ten an ton hriat be chana an ngai dan rin tlak tak an soi mangin mi jani somruk pakatin nunna an chan phana he Thlawhna hi mi tuinemo atum lui reng wanga a jet sual tir ni in an ring taber ama ro chu tuntruma van tlang hriatatana an tarlan hi chu an chuina masa preliminary report so ani awangin thilala chiang fak theilova an tuang thala an chui nuwa an report a chiang takin tarlan adidona chumi hnu chuan Air India flight 171 tlak chan dik tak hi hriatani chawang a chui na hi thlasom pahnih chhungin an zo fel turanga yani India ramasung thapna rin tlak Bengali lemchan thiam ko shani mukherjee machuan an siam most play chu heile most play a Thlawhna inziak lutin sign up bonus teng zanga handung ta che game nuam tak tak khelin loman te hi olsam taka lak chwa theyani bok minimum deposit ngai po cheng za chawani ta phone pay google pay le bank transfer mangin olsam takin a deposit theya a him hle bok most player inziak lut photin promotion section a lut lela a promo code spin 8 ti manga inzialu man handung phot ta che most play application ni download drawlin cheng zan hi dong ngalanga facebook a ingai dani tho awa ringo din cheng zan hi dong le in awa in cheng zali sum kwa idong hal the affiliated member down 50% commission alani zui le zel bok comment te link kan da manghian inziak lut la bonus cheng zanga ron dong phot mai te le flight 171 tlak chan hi India sarkar ai o mithiam te baka Boeing company te General Electric te Air India te Indian regulator te baka US le UK atanga mithiam tak ten an chuya anthil mu chua te jinga mak anti berle zona siam na saber tu chu pilot te omna bi cockpit chunga anin biang na trongkam chu ani kan la hlom travin arin oma kumsom pani jet service to Boeing 787 Dreamliner hi athlo chu atanga secondary lo te nuwa atal boi tatlat maya asang zonga thlok tur ani lain thlok kang theilovin niam lama pana Karlova atlata ani kha achet sual chan an chuina Thlawhna tinung tu ber tui althe an chok lu na chu alo top daya fuel control switch hi allowin off dai ti na ani chu he fuel line hi Thlawhna engine na tui althe pek lu na ni in a engine in fuel adon miaw lo awangin thlok kang theizia jang ani talovani thilmak angreng tak lo lang ngal pang chu he fuel control switch hi an trum ma a off chau tur ni in a tho kan to nuwa an off hi thilmak takani motor kong chawatlan lai engine off nen adang lam lo fuel line off ani awangin thok kang tura tharui amamo wang lai takin Thlawhna chu anung thei talova sawa thok lai ka thak ang maya nunna nei lovin a khol atop ta thut mayani Ahmedabad atanga gatwick pana thok chuak flight 171 hi captain Sumit Sabar walle co-pilot Cliff Kundar ten an thunun ni in an chet sual trum khan co-pilot zok hian khalin captain hian en pui ni a hriatani cockpit chunga an in biak na pilot pakhat zok chuan enga tinge tuyal thei pek na kha iti topa ti in makti ti hriat takin azota pilot pakhat zok chuan ka off lane nem alo tia ama ero chu khoi pilot zok in nge zot ti le ka off lo ti tu hi tu zok nge ti tarlan ani lo thung tuyal thei pek na line pani te hi ti to pani hnu lok hian ti nun le thuai tuma be ni in atlak ma khan line pani te jinga pakhat zok avelam zok chu anung le mana chu chuan engine pakhat zok chomin anung le don chia ma se van doi thak takin engine pakhat zok chom tu line dinglama mi chu nung ve man lovin a ma lokin alo thi ve ve to boxia thok tur khopin chakna tharui an nei talovani Boeing che sualta hi engine pani mang ni in achet sual lima mithiam ten achet sual chan ni a an hriat an soina a engine a thi ve ve nia an hriat thu an soikha tuna an chuina hian aron nem nget ta chi ani Air India flight 171 kha boruaka minute khat em po thlok kang man lovin atla a chu hun rei lo te chung chuan fuel line te hi offin an on le ti na ni in mit khap kar le ka thil thleng vekani achet sual chan chui tu te chuan Thlawhna ke them le cockpit recorder be chanin a thlo chua dona thil om dan le thil fel hlel om theite uluk takin an chuya an chin sia danin mi zani somli pani te chuan na kha thlo theina kha boruaka fit zaruk somni panga asang invor kang manin a thlo chu atanga second somnga nuwa a chin riat theina a top ti an tar lang
he an chuina be chan hian a thlo chu atanga second somnga chung lekin van duaina kha a thleng ti na ania a chui tu te ngei poin atlak chan chung changa zo na langa hlema se a fuel line pani alowin off awanga a khol pui pani a thi awanga tla ani ti chu a chiang thok khat ta viau engwanga engine chom tu ber tuial thei line pani te hi in off nge ti le tu in nge lo offa engwanga off nge ani ti chu hunin ala hril nge in arin om a engine chom tu tuial thei pek na pani te hi uluk taka duan ni in ti pal thil thua on le off thei lo tura duan ani kum sang kha jakwa somnga atang dai to khan khoi pal satli amai maya adang lam thei lo nan ama a in hol kal thei tura duan alo ni to a quality virdona a chho zonga kuaya on tur ni in an trum nuwa a chuk zonga kuain off thin tur ani Federal Aviation Administration FAA chuan lever lock system a siam ani awangin on le off don hian koinat angai ti antar langa asiam tu ten thil dang khoi pa an koi son pallo nana ama in lock thei tura an duan dan hi tun thleng hian alarin tlak le a protective guard bracket manga ven ani boka wangin a him hle Canada atanga thlawhna tlak chan chui tu te zinga a ming tar lan rem chi alo pakhat chuan BBC palai zo na changin a switch pani te hi kut king khata aruala khoi che theilo tura ngai ani a chu wangin trum khata aruala koi thla ke mo koi chowe mo chu thil theilo to pangai ani chu wangin da thlo kan nuwa alowin off dai hi ti pal thil ani theilo a phena thil in thup engemaw tak a omani ati Ohio State University aviation expert airline accident investigator lui son prunikki chuan pilot ten thil pa ngai lo a om thu an soilo awangin kha thil lo in off ringot kha an ti luyemo an hai palawanga an ti palemo ani theilo cockpit chunga pilot ten koilo tur jok an kuai palemo adik lo jok an lo met pal chuni se an in biak na khan alang nge yang a fin fian na chiang tak a omani ngot lo chuan he thil thlen chana pilot te mo pu hi chu a fel lelang ti in fuel line kha pilot te off ni thein a hre mai lo thung National Transportation Safety Board USA and Managing Director Louis Peter Gold chuan until mu chua hian thlunglua ti hai tak zet thlawhna khal tuin an thlo chu atanga reilo te hnuwa a khol puya tuial thei pek na ati top du don emni cockpit chunga an in biang na voice recorder pi alama thil tam tak a in phum ru in arin om engwangin nge I offa ti ringot hi chu pilot ten tuial thei pek na an ti top nge ani ti fin fiana atling zo lo an chui je langa cockpit chunga bidang tu inemo a valve alo off ani ti chu an la chui chua karing tlat zona om theita ero chu mi chu tu nge ti le engwangin nge ti ani switch pani te kha ain off ve a secondary lo te hnuwa anung le ve ani kha voice recorder mangin thu chiang jok ala ron chuak nge yang thlawhna khal tu jok hian emni a khol kha tinung le ti le a vil tu jok in emni ti po ala chiang mayang ati Investigator te chuan cockpit voice recorder an in biak na te hi pilot mic atanga chuang nge radio call nge cockpit chunga an thudon thang khok ri ti an la hra thei bik lova chu mi hriat chua chu thudik hai lan na thil poimo top khok ani Peter Gold chuan tu thu soi ber nge ti hi an la hra hlei thei lova thil hriat chua mak mo ani hetiam ni kho hi chuan pilot o hre thang tak te puina manga hriat chua ani thina ma se tu na chuan khoi pilot zokin nge tuial thei pek na kha lo ti thi ti ala hriat lovani ti in pilot tu ema zokin an ti thi ani arin thu in atlanga kom thlawhna tlak chan chui tu de chuan cockpit chunga an in biak na te khajir chiangin enga ti nge I off ti tu le ka off lo ti tu te chiang taka hriat angai an ti a chumi ti thei tur chuan thlawhna thlo chua don haya tanga control center ne na an in biak po na nen lama an chui non le efek angai don ani National Transportation Safety Board USA chuan cockpit recorder mang ringota thil fin fia tum chu a hau tak baka a chian tok lo wangin cockpit video recorder a omtel a trulin an hreta a omtel chu ni se tu zokin nge va off ti po soibuai ngai lovin a chian ngal tur thuan soi Flight 171 pilot le a na thok te kha mi thren khat chuan an rui ni a ringin an luhain koilo tur an kuai ani ang a te an tia ama ero chu thlawhna a thok te le pilot te khan zu an rui lo enna breath analyzer test an paltlang vek an hrisel na po travekin thlok chuak turin an fit tok ti fin fi masak vek ani bokani
tin pilot pani te kha Mumbai a cheng ve ve ni in an thlo chua mani khan Ahmedabad an thleng ve ve a an du ang thalin an chol ha dam man chu wangin ruile ha tong khonga wanga an tal boin fuel line an off anga ngai thei ani lovani US Federal Aviation Administration chuan kumsang ni som pariat tai to khan Boeing fuel control switch te hi olsam taka khoi danglam theilo tura uluk taka duan ani thu an lo tlang zar to a tunruma che sualta flight 171 po hi Boeing company in chutiang boka an duan chu ni in ti pal thilin huna chang theilo ni in an ngai nget bur Ohio State University aviation expert Son Pruniki chuan atlak chan chui tu ten an thil mu chu an tarlan hi engan ko tir tumna nge ni ang ti hriat thiam a harri khop mai tuyal thei pek na line kha voi khat khoya thirual thei ani ti na nge a switch kha ama a in offin ama bokin anung le thei ti na ni ang chutiang chuan lo om thei ta ni se awahim don lo na sa si ve helai po hi soifi ngai tak alani ati National Transportation Safety Board USA and Managing Director Louis Peter Goldspoint asiam tu tele amang tu te ne na trangin soisel na engma kanla dong ngai lova pilot te ne na trang poin kanla dong ngai lo chu wangin miril ruai pen tumna mai po ani thei ti in tui al thei pek na line pani aruala athi thu thei dan le anun le thei dan atlak chan chui tu ten an tar lan chu hriat thiam a har thua sei ve bok atlak chan chui tu te chuan thlona tui al thei thunna refueling teng an ending na trangin thlona tlata in ahman tui al thei te kha a tha tok ti an fin fia chu wangin a tui al thei man bol hlo wanga ni lo phot amai ro chu thlona khol pui a thi fai ve ka wanga ri grum thila thlona khol lo pui tu tur boruwa ka rei lo te chung lo vai kang thei tu tur emergency backup generator ram air turbine RAT chu kha thlona che sualta khan man ani ti an mu chuak RAT hi thlona khol pui pani te athi ve emo hydraulic system pathum te athi ruala chople chira rannung ngal tura duan ni in alo nunga ni chuan kha thlona khol pui kha athi mia ti na ani thilmak deuh ala om ta cheu kha thlona che sualta a landing gear a trum dona an man thrin chu koi thlang ni in an suit lo po ani mai thei Boeing 787 pilot pakhat chuan landing gear an suit lo ni nge ya arin chan soin Boeing 787 a kan thlo chu reng in a landing gear te hi uluk takin kan en fi ngei thin fit zani asang kan thlo kanin a gear kan pot chho trana fit zali asang kan thlo china chuan a gear zong kan pot chho zo to thin Boeing in ahman high pressure hydraulic system te hi a tha em a second riat chungin a gear hi a in su zo man vek thin ani pilot ni in I thlona khalai khol pui athi awangin tlaruai tala a landing gear lam ingai to lovang engtin nge him takin ka trum tir theanga khoya nge trumila kan him theyang ti in I thlo zel na tur le itlak na tur I maba ka bak ril ru I pelovang aran thin em awangin thil dang ngai to na huna om ngai lo ati hetiang hi atlak chan chui tu te thil mu chua alani te nuaya wangin atlak chan dik tak ala chiang lova a chui tu te thil mu chua hian kha thlona che sualta a nunna chan ta te chung lung ati oi zo me uri lovani a van duai te jing rau po a van duai zual a u nau pa an mo nu le an fa te pani chan tu imtia sali chuan pilot te in biam na chau lo chu a chui tu te hian engma han mu chua tak po an la nei lova chu la chu atlak chana han pu theila ala ni boxi lo atlak chana chu eng po lo ni se kan chung te awanga kan tor na le kan lu sun na are don chuang lova kan tor ngai kan tua rengang ama ero chu eng wangin nge ti zona kan nei tal hi chu chana au manga yani chu wangin kan tan chuan atlak chan hriat hi apoi mo em ma chu wanga atlak chan dik tak hriat du po kan ni re ngani ati